karil ruwa kalo ngai tu alai tak nin eng wanga an thlama hian ni hnih chung ron homi alo nge an ni ti chu ka ngai tu kual na samaya ma se ngai tu na le rin dan mai lo chu engma han hriat bela om chuang lo kan cha chuma min fel nu a chuan zanria kan ei zui ta ni tui kuk thlam sang episode 3 zanria kan ei lai thleng hian engma buaina kan tok lem lo ma se zanria kan ei kham fela zanri ei kham mei kan zuk mek lai chuan kan pia loka om tui kuk thlam atang chuan lung che em manau pang tabri kan hrezui ta a ro tluang anen chuan kan in en rual thota keima ni lo mi hring tu ma helai hnaya mu kan la nei si lo chutia thlam ruak chung lam atanga thoma ron nei ta ka chuan ro tluang a chuan chu kan tui kuk chung ko te chu an ron honi lo mo ron ti sar sarin ke ro chuan tui kuk ho thoma ni lo zia ka hre chiang ngal mai khati hun lai te kha chuan si dia tha te hi kan la nei ve vak lova thuka in tu alai mi mau ro al mek chu ro tluang a chuan a pat chuak zui ngala khonge kawa en tiang ti paina chuak zui ta ngal tui kuk thlam pakhat jok chunga chuan a valuta tungei ni lo chuak te a han ti fiak zui thaka ama chang tu emo thom dang lo siam tu man om lo chumi nuwa chuan ro tluang a po chu kan thlam lama aron phei zui vele tamai boka aron lu le chuan kan riana mun hi mun thianga ni lo topin ka ria solai thlam ma son in halna nu ma ni om tak ka mule ngala tui kuk ho poin an thlam hi an lua zui zel lem lovaniang an pem san to ni ka ring ron ti chuak lolin ro tluang a chu a chan po ka chang lem lo karin dan ang chi aron soi chuak chuan ka omati nuam lo lek zok chuan ni e ka thil ton mu le hriat te kha mi hring pa ngai thil ti zong ani don lo ti a chianga kan riana thlam hi abul in tran na le khatiang thil mak ka ton masak na ani tlata wangin he thlam hi enge motak chuan a chen chila ni nge yang ti ka ring thiam ta ni chu tiang chuan hun mang liamin kan sarep na me chu uluk taka vilin thom dang kan hriat chun zom to lo na a ni chin lo ka nau pang tabri kan hriat khan rel ru alu deuh nge niang ro tluang anen chuan abiak po kan in betam lo khop mai zandar kuwa vela ri to ang tia chuan a ma zong aya thom dang lam zo ka lo chuak zui le ta a thlam kan pan na thlo lai kong lama tang khan an ron tong chho nok noka puitling tong ri le nau pang tong ri te po hriat thei ani nge nge chutia thlam lam pan an ron kalawang chuan kan tui kuk chung ku te po an ron ho to ni chu ro tluang a chuan ron tin keipo in an thom le an tong ri atangin mi hring pa ngai thom nge ni in ka hre ve bok chu chuan thla po ati muang deuh huai nge nge a ma se thom chu aron hnai zela thlam mun zol ron chu ma chi a si thlam atanga wa mu theilo chin chi a si a chuan thom chu a re zui ta maka thlang fe a chuan thom chu a in son thlata daya an thom po zoi deuh duakin ma se an re reilo thlang lam hla deuh fe mual mong lama tang chuan angai te bokin thom chu an ron nei zui le ta a mei chi ale mi panau pang rol te nu phan chang lam o te po hriat thei ani nge nge an ron hnai chho zela a ma an ron thlen chin thlam thlang lok si ma se mu phak lo chin si a chuan an thoma re zui le tamaya chu tiang chu voi thum lai mai chu tui kuk ho chu an ron hoi moti mai turin thom an ron neya a tum thum na han re le chi a chu ro tluang ngai dan nei ta hau lo mai a mai chuan ram huai ho wan ni chuan ka ka pange ti pa in ram huai thom ni om taka top le tak nuwa chuan ro tluang a chu a tho chuak wata a silai chu ban zui ngalin tlaitla na chuan a chuak phei ngala silai chu a met puak zui ngal dur mai chu tiang zan re to lama silai puak ri chu a ring du khopa a khok zui rum mai ani
khatia voi thum lai thlam ron thleng chi a si lo wa thoma ron nei ta ka khan ro tluang a chuan rammi ram huai thil tia angai tamai moni chu o katia ke chuan thoman ron nei tira tang khan mi hring pa nga yan ni don lo ti rin na ka nei sa kha nia a mai ro chu ro tluang a point thil to na lo nei ve tho maya ke yang thovin engma lo soi du bik lo mai zo ka lo ni kan rialu zana tanga ro tluanga thil ton ama nge na soi chu le dan ama tong kam angin hantar lang le ri la tha ange khatia kan tum ang le kan be se anga tui ku kho mu turan om tak lo nuwa tui kuk thlama kan han riak ta kha ani na taka chuan thlam kan thlena tang to in enge moti takan nuam lo ti ruk na ka nei sa to a nuam lo ka ti chan tak han soi tur po ka nei chuang lo amai ro chu soi fi thiam chi a si lo eng thile mo hian chung ril lama a thok ka ti maya ka oma nuam thei reng lo ka thian pa zo lian a mu le hria ta ero chuan nuam lo han ti om ang le kim ki deuh angalan ka tum hau lo thung kan rialu zan ri ei khama zo lian a in thiar tura kal chunga ma nia lo om ngot po aruk tak chuan ka hre viau lain engma ka soilang lem lo thunga ka hlau ruk le nuam lo ka ti ruk chan enge moti taka min tham tlat tu om kha a enge ania zan khatna tang khan ka hre chiang ngal ni in ka ria khatia zo lian a in thiar tura kal liam chi atia khan thlam hnuailama thoma ron om zui ve ngal zata thoma ron nei dan kha amak angreng khop maya tap chaka thu chunga meizial ka juk mek lai ani nge ka ke thlam chua taka dana zona tak khan na ni hau si lo ma se hriat mai thei hau si lo hian aron khong ker ani berang chu ka lungphu a phut rual chi a zelin ka ke hnuai zon chu aron khong ri zela atira chuan ran nung te nau de vemo mau nge ti lo vela ni ka ring deuh na a chu tianga ka lungphu a phut rual chi a voi thumaron khon rik nuwa chuan thok le khata ka lungphu ri kha a ring thut ni berin ka ria ka luwa min tur uta a ri zui ta dup mai luchi pa hian khuang pui da sela lungphu phut rual chi en vori se chu tiang chu ang berin ka ria a ri kinari dupani ber mai chu chuan ka ngai tu na ti boya ka vai zui ngal ruai maya chu ta tak chuan thlam kong ka in hongsa ka thut na tanga ban phak deuh tho na ya chuan naupang a upa bera kum ni ba ka ni hau lowang a tak sapum sen chir a sen hanti lema rong sen anga sen ni chi alo sajuno te piang hlim amit po la keu lo sen chu kang deuh hi ni berin ka ria a tak sapum sen chir bitmeng bial pi pep hi aron dak luta heti lai po hian ka ket nuai lama khong ri ker tu kha la om renga chu chuan min ti buai ka ti don nge min ai kai ka ti zok don chet na chang po hrelovin nau pang mel nel om lo zet sen chur mai chu ka en reng ringota khatianga ka om chung kha engchen nge ni chi ka hrelo ma se thok le khata ka ket nuai lama khong ri keu tu chu a top thuta chumi rual chuan ka luari dup po chu top ve ngal chatin chutia a han top thut chu ka tlutop maya rang taka tho chuak zui le ngalin chutia ka han tho chu le chuan khanau pangmel sen chir po kha mu tur lo om to lo a hnu reilo te a zoliana in thiar po ron thleng chho zui ve ngalin ka thil ton mak tak mai chu hril ka han tum deuh na a doi thlak ria boka hriata wang le zolianan min ngai ne pha mai mayang tiril ru chungin engma ka soi chuak du talem lo ril ru nuam zan lo chunga hun man chu a hre om riau maya chu wang chuan ril ru ti zang khai turin tong tam lama ka tlaka thil tul mang lo soin ka tong zui ta zoka chu chuan ril ru po ti zang khai devin mutna tur kan han siam point tham kong kalam aya mut kha ka hre ruk tlata wangin engma soilem lovin tham kong ka hlat lam zoka chuan ka mut bu ka pha kong kalam aya chuan zo liana chu amuta zoka ni mut muna po ka ngai tu na kalvelin khatiang lam thila ngai tu tur kha ka du lova a tong tam zoka ka tang zui ta zela
bula thian te mu ve ta chuan min thlamuan deuh te pawh niang e kamu hil zui tam mai ani kamu hil chuan mu mang ka lo nei zui ngal mai ni in ka hria kamu manga chuan zantir lama ka hmu naupang sencher chur kha thlam kot zola zam zo kung bula lo ding hi ka hmu a chutia ka hmu ti a hriat ve le chuan min ron ko ka tuikuk tongin min ron bia a soi om zia ero ka hremi a lo thung ma se chutia ka en reng lai chuan naupang chuan a kut bor chu aka a zen luta aka chu zau zeta angin ama le chu aron pot chuak zok mai ani chu a lei mang chuan min ron voma chu mai chu du tok lovin a mai vun chu a hik duai duaya chumi mang chuan min ron vom zui le in kan lo hlau em maya ka hlau lu tuk chu ka tre chuak hial maya lo ni atu khuwa lo wara adik taka soi chuan ke chu khamini khan hole ngal nal mai kha ka du dan ani a chan po kamu mang le ka thil ton mak tak mai khan ka omati nuam hlol lo Julai tui kuk thama ria zui le chu thi hrein ka hre to ani ber mai enge motak tong le don nia in hriat na ka nei tlata ma se khuwa tangin a hla tham si a hmun thleng ve to le ma ramwak mi alova ho han rot le chu zoliana chu na du don lo ti ka hre chianga a chan han soi po ni ila mumang wang mai kha ani deuh ber si a mumang wang ngota tlangwal phan chang ve to pahni han hongot thu la om heklo ngoya bok ka tlak zui le ta ni ram chuak tura kal kan ni ange in atu ka chuan dil zol ngo a chuan kan ramwak tange ya chun kho en nuwa po khan ka ngai langam theimol heklo le ka du dana tak chuan zolian anen khan in zui zel mai kha ka duwa ma se ram chuak ve talem in zui ngot la chu a chi si lo mual thana kan kal zui kha ni a adik tak chuan tum dang le hun dang ate chuan ngopui dur khup le a nuai dai thel rui nuam bok si a han wa vel te kha nuam ka ti zong takani a khamini ro kha chuan tuikuk ho lo kha chun e na po ka kalpel ngam meu lo ani ber mai kho enga po khan ka thla amuang lo reng a mai ro chu inti pau khawluin mual dung chu ka zo thla ve ta ni thui po ka kalma in zoliana kalna lama silai pu khok dur thom chu ka hrezui ta a thui po ka kalma in zoliana kalna lama silai pu khok dur thom chu ka hrezui ta a ramwak mi le silai keng mi chuan kan hria in karinga ram noi re roya ril ruan nuam ti chi lo tumpo hian silai han me pu dur to hi chuan mia muan ve riau zelani ti in hrenge yanga khatia zoliana silai han pu khok rui mai khan ka hlau zual pui chu aron ti kiangin kalam hoi zonga a rual ron tlan phein ka omna mual an ron kai phei nuwa chuan ka zui ve ta a mai ro chu kap mai turin ka murem chang lei theilowa ka kual nuwa chonu thlang her nuwa ka kap ta chawani zong ka han kap thlafel chi atia khan ka omna thlang kor kuama zoliana ron tlan tlang thlapuat kha ka mu man thuwa ka silai puak ri le ka auri te kha a hrelowan yang chu luimong lam khoin atlan thlata zela sa liamanga u man yang tiril ru chungin ka zong ka thlak ka charfel nuwa chuan zoliana kal thlak na korte a chuan ka chuk thlaveta korte dung zo in atlan thlati ka hresa a korte chu ka zo thlazui vele ta ne korte dung a chuan zoliana nu ma chu ka muzui ta thuaya luite chu enge mo chen ka zo nuwa ka omna mual dunga kai chona nu ma chu ka mule ta a chu zo chho vele in mual dung hun rem china tang chuan zoliana nu ma chu ka mu zo ta reng lo mai angai na hrelo zeta ka hoi lai chuan mual mong lama tangin zoliana chuan min ron au tal lawa chulam pan chuan keipo ka chuk thlazui ve a min au na lai zon ni aka hriat ka zuk thlen chuan zoliana reng mu tura om lo tin anu ma po pakhat ma ka mu lo bok angai na hrelo zeta ka din reng lai chuan min ron au masak na atanga thlang lam hla deuh fe atang chuan
heta aron ti le a chu lampan bok chuan ka chuk thla zui le ta a ma se aron auna zon ni aka hriat ka thlen thlak nuwa engma ka zuk mule ta chuang lo tin mualdung ka chuk thlak na po khan mi hring nu ma om ang engma ka mu chuang bok si lo chu chuan ngai that lo na min siam saka min ron aw tu chu zolian ani lo ka hriat tla ta wangin ho san mai tumaka in herchi atia chuan sangal han hok dot thom le chumi ruala zolian na tur o nge mai ka han hre zui chu engma ka ngai tu man to lo ka in her ngal vuta thom om na lampan chuan ka tlan thla zui le ta a hetia ka tlan thlak lai te hian zolian a o nge hian ro tluang ngal changin min hliame lo tlan ro ti in min aw lom mai bok si a ka ma enge oma hlinga ni nge ni lo ti lampo ka ngai tu man to lo man mo zet chuan ka tlan liam thlapuat puata korkuam hun zol chin ka zuk thleng thla chulai chu ni chin lo ka thom ka hriat na sangalina palri ni om tak tuiri bor ri po ka hriat na zon vel ngei kha ani ma se tu ma mu turan lo le ta chuang lo chuta zet zong kain ngai tu har chiang ta khop mai ram huai hovin min hruai bowan tumani ti chiang takin ka hreta a chu vele a chol po chol khotlai rei lovin mualdung lama chuan ka tlan chho zui ta ngala chutia ka tlan chho chu ka hnung dewa tang hian zolian a onge mai chuan ro tluang min chan ro ngal changin min hliame ti in min la ron aw trok a ma se zukal le mai la engma ka zuk mule don chuang lo ti ka hriat chian to wangin ngai poi mo du lovin mualdunga chuan ka thei to pachakin ka tlan chho zui le ta zelani mual mong lama tanga zolian a o voi thum lai ka hriat awanga ka zuk kal chin kha rin aina lo thui fe mai chu lo ni in thom ka hriat dana khan zolian a chu chan ngai liam na tak tur ni ka hriat awangin pi le pu te atanga kan in ro chun thu moi le hluzet mai rian chan thi ngam ti tong kam khan karil ruat ne ve hle ni in ka hria khatia zolian amang angle na tur thom ka hriat khan tha top tak mevin ka tlan zui ngal puat mai kha ni a chuwa chuan a thlen po ka lo thleng thui man viau mai alo ni ka zong ka dana ka thlen chho le chuan ni alo tla fel der to a zolian a khaeng tin nge om zui zelang ti lampo ka ngai tu a theimeu to lo ngo chu chua sanwat ka duwa wangin mualu lam hoi zong chuan zong chu ka po chho zui ta ni khuwa atlai lam tiala ngo ka chua san fel ma devin khuwa chu athim zui ta mei cher siam tura handin khotlai ai chuan lo wa eng chin thlen chhowat chu ka du zo ka wangin thim deuh chul to kal nuam lo ang reng taka chuan man mo takin ka kal chho zui ta zela lo ka chua chho chuan khuwa po athim chiang to khop mai a mai ro chu lo faya na chuan bun kong keu sa chu mu fu har lo thung lo ka chua chho nuwa chuan ka ha e ma wangin ka han chol wanga chutia ka chol lai chuan mual monga tanga mei cher ron eng wa chu ka muta a zolian ani nge ringin ka lo ngak zui ta ani mei cher eng chu aron nai zela karin ang nge in zolian chu ani nge maya ma se aron nai zela a mei cher enga chuan a hnung loka naupang mai center chur zan lama thlama ka hmu to hnu nge main aron zui ve zel chu ka hmutel tatlat mai ani chu kamur ngal sunga zolian ala chuan ama ron zui tu chu a hremi a lovani ti a chevela tang chuan alang reng mai si an no thlen chho hun chu ka ngak ngam tangang lova ka kal san zui ta ma se rei lo te a zolian a chu lo fa ya chuan aron chuak chho ve ta thova min ron awawanga ka han le hoi zok po in a hnung lama ama zui tu ram huai nau pang mai center chur chu ka zuk muhal zel si a ka le hoi ngam to lo thlam lampan chuan ka kal zui miala mei cher ron keng tu chu zolian a nge yani ti ka hre chiang thung
chu tiang chuan thlam thlengin kan in zui chowa thlam ka thlen nuwa po zolian a lo thlen hun kha lo ngak ngam lovin thlam chunga ka lut ngal daya mei lo chem en wata zolian aron zui tu kha ala omani poin mei eng chu a za nge do na ka hriat awangin mei ka chem ngal thuaya zolian aron thlen tak nuwa ero chuan kha nau pang tri bai omzet kha mu tur om to lo thung ti in dil zol ram kan chuan kai nuwa a thil ton te a soi chuak vele ani keima ton le hriat lama let le ta ila hemi china thil thleng hi chu ama ro tluanga point soi chhong le don se ka soyang chi a hian a soi ve thei thovin karing a chan po kan pahnin engkim kan hreveka kan pahnia ma chhon zui ta kan ni wang ani zong sa kan rep urpa chuan engemo chen chu kan meng du na nau pang tap thom le ram huai ho thom kan hriat bak chu engma kan hre zui ta lo ma se kan ngai tha thei mol to hek lo le thup reng po ngain ka hreta lova ka thil ton zong zong chu ro tluanga hne na chuan ka soi ta veka ka thu soi top lama chuan zan ina hian engemo tak chu kan tok nge in ka ringa chu wang chuan in ring taka kan omangai ni in ka hria I chem le I silai kha man mai thei turin in chop sang che ka ti tange nge a ani nen chuan in ring ranin kan meng zui takar mai ani zandar som pahni ari don nai tong ti a po chin khatma ching lovin kan lameng dun kar maya thil dang han hriat belemo om tin nuam lo tur thil han hu emo kan la nei hau lo thung ma se zanlaya han pel fel deuh or tia chuan thok le khata kan omna thlam chung bo ruak chu a in thlak thut ani berang chu thlam chung chu aron thim zual ta nge ni a kan kho mu kha ti buai tu an om zok po ka hre thiam lo in si deuh tho thu kan ni a ro tluanga kha a mu po ka mu thei mang reng reng lo a thim khup ni berin ka hria zan thim hnuaya khana aya thim zok thil dang min ron tua mup tua omani ber mai thlam chung bo ruak chu arit em maya a phui mup ni ber hian ka hria thok le khata thlam chu ne em hian ron in soi zui ta chiam maya tap chak mei enga thu ve kan ni a ro tluanga nen chuan do thlenga tang chuan kan tla sat lia po ani lo atlukin kan tu thatol tol thei hial mai ani chu khatiang takan na sa a thlam in soya wang khan thlam chunga bungbel om ang chu atlari chum mai thlam na zeta in soi chu thok le khata a top muka ma se thoma re rei lo thlam thlang lambang chu aron thum dopa thlam bang chu thil enge moina ron vomani berang chu thlam chung lama aron puar lut pop thei hial mai ani chumi zo nuwa chuan thlam banga chuan thil engemaw awak kual ani ti hriat tak hian thlam bang chu ari kual pop popa a thom nei dana tangkha chuan keite aya te chu ani hau lowang ti thei tur khopin a thom chu aringa thlam banga chuan a kal kual zunga keile ro tluanga chuan silai kan lekko ve a thom om na lai zon vel chu tin kual popin atlan chak ema wangin arik na lai zon po chu kan tin fu man meu lo ani ber mai karil ru chuan atlan top na zona ka kap mi ang tiril ru ran chungin ka silai chu kaw sa in ka lek kual pop renga thlam hnung lama tlan kualin thlam malam tlai tlan zon lama chuan aron tlan kual le a kongka zona tak chuan top chatin kongka lu chunga tangin thlam chunga chuan aron dak lut ta ni chu a mai bel mang ang maya dum tlevek amit meng bial pi pep mi panau pang a ma zan po ka hmu to ngei mai kha a ngong chin kongka hnuai lama ron uailorin aron dak zui ta ni chu vele ka silai chu ka met puak zui ngal dura kan in nai set sot boka ka kap thel lovani ang rap omzet hian a khek ruaya thlam chung lama chuan alon chhota niang chu thlam chung chu ari kual zui dota
arik na lai zona chuan ro tluanga chuan a han kap zui ve le ngal pop mai boka thlam chung chu a ko chho hok mai nge chutia ro tluanga na ka ve le tak nuwa chuan thlam hnung lama chuan atla thum dopa naupang huai bak uar fashana an trap ngek ang mai hian a trap khok roi roya vawlam hoi chuan a tlan liam zui ta ni in ka hria chumi nuwa chuan thoma re zui ta wanga chutia thoma re zui tak wang nuwa chuan thlama om zui zel chu thil ti chi ni a ka hriat to ngang lo wangin ro tluang mi chelo siam ro ke in kan sare phi ka lo seng felange helai muna om chun zom zel chi po ani lo hi ka ti tange nge a kan zong sarep chu tula tangpo a phor lovin mau tul kan rep na chu ipte puya leng tokin ka el tliak rop ropa ipte puya ka thun ta zunga heti chung hian ro tluanga chuan me cher lo siam ve bokin kan mut bu te a mai theya ka pe nuwa me cher eng thalep hlop pahni kengin thlam chu an zana zanin kan chhuwa san zui ta ni hokong lampana kan kal lai po in tuikuk ho lo chin kan kalpel ma khachuan hnunglam le sir lama mu thei chi a si lova thom ron siam tu a om renga ma se mu thei ro ani lovani ang engma kan mulo thung tuikuk lo chu chu asan watanga ya kan hriata wangin ro tluanga chu a thei anga chaka kal zel turin kan nor renga tuikuk ho lo kan pel nuwa ero chuan thom engma kan hrezui ta lovani me cher nen chuan kan hona turlam chu pan zelin jing khowar thleng thakin kan kal zui ta a khuwa awara leilunga lang chiang to tian dil zol lui kan ti mai thin lui lian ve ang reng tak chu wa thlengin chumi lui kam zona chuan tuikuk chung ko ni te chu chang elbuk zarin an lo om reng mai chu ni in chutia tuikuk chung ko ni te kan po tak nuwa chuan an thlama om lova helai lui kama an lo om dai chan chu kan zot ta a an putar mizo tong thiam deuh ber chuan mizo tong on de do hian mizo tong on de do hian keima fa no pang te kha thia thlama keima ni om ngam lo bu lak zo huna pem da yang tin min chang ta a tong chu pai hle ma se a thu soi tu mero a hriat thiam thei viau thung atupa thia an thlama an ri azui ngam lo wangin dil zol lui kama an lo in son dai lo ni ti chu kan hriat nuwa ro tluanga nen chuan kan in ena engma phei zong kan soi lo na a kan thil ton zong kha a chan kan hre chiang dun ta via wani a top ta